Christmas urlok zani in police station chu aruak veka putar pakhat Winston at chuan lock up le at chevel tifain police station tifai tu wania chutia thamuang taka lai chuan thom makdo hria in pon lam chu a en ngal vata am police station a chuan meiche pakhat zol nei ni om tak thi nuam hian aron luta chunu chuan Winston hena chuan sheriff min ko sakroti in angena Winston a chuan sheriff chu ko ngalin he meichia hi engwanga police station aron kalnge ani kan clear ho don ani ole video hi like in min lo share saklela channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada bokke like comment share lama in zoom lo sham ang u Sheriff Hudson chu ron thlengin meiche hna chuan zana rei to sia eng boina nge in ti in azota chunu chuan mi bo om thu karon report don ti in achanga sheriff chuan naktuk lama I local le mai don emni tia shilin chunu chu a hodu lova sheriff hna chuan mi bo om thu report in sheriff chuan lo chin chi atuma chunu chu tho ngalin sheriff office banga mi bo an zon me kho thalak antar chu enin sheriff chuan makati viau maya chunu chu mi bote hi mu in nei to empty in sheriff chu anzota sheriff chu mi tam tak an bova police lamtan mu vek a harsa alom tia changin chunu maktak chuan he mi pano pang Joy Gonzalez a hi ilashia em abodan ka soyang oti in sheriff chu asrila sheriff pon kalo ngai thang tia changin chunu chu mi pano pang bodan chu shrilatum ta ani now pang bota Joy chuan a bo ma in anu chu ice cream le adila nu ber chuan tunang zana le tura omlovang naktu kho en huna kan le don ye tia changin Joy chuan a eichak view maya TV lama chuan ice cream zuar cartoon mu in a eichak na chu azwal zela pon lama chuan ice cream zona truck thom chu hria in a chu ngal vata truck chu maktak maya lo omin Joy chuan a en renga truck atang chuan kut seido pakati lorin Joy chu kut chuan an fiama Joy chuan hlaudo ma se chu kut chuan ice cream aron pek ta ka chuan lom le in Joy chuan in chung lama lusan mai antuma kut chu ron seivakin Joy chu aron bana Joy chuan poisa ka nei lo anu ka dil don tia shrilin kut chuan a bei thuta Joy chu vurang maya khalin traka chuan kut chuan a laluta Joy chu khang vekin ti sapi alam thil chuan rubovin naw pang Joy chu a bo hlen ta ani sheriff chuan chunu thu soi chu uluk takangai thla in makti mel do hiana ena naw pang bodana hriata wang chuan chunu chu ring hlel tranin an mi bote chu tharau sul ru bowan ni chuan Joy bo thu hril tunu chu engmi chiange ani don sheriff pon a hrebik lo ani sheriff chuan Joy chu isoi anga bowani I ring chi em lo ring ta po ni la fin fiana tur engma a omlo chuan tu bo thunge ron report itum chu ti in azota chu nu valai maktak chuan nula pakhat temi bodan ila hreduem tun thlangin in la chui chuak lo ti roti in a hrila temi bodan chu hril atum le ta ani temi bozani in nula thoveng le si nip ve tak ania mani chawa khosani in rimoi ngai thak pa alam chu nuama ti thei viau maya chutia nuam ti taka alam lai chuan a hnung lama tharau sual pakhat ronin larin temi chuan ama en reng tu anom ti chu a multhi dinga trangin a hretheya hoile thutin tuma a mulova launa maktak nei na phone chu aria anu chuan ron callin temi chuan a chang du lova anu chuan voice message no che in a fanu chu khonge ya om mazota angai thu hrilin an ina ho tur chuan atia temi chuan longa tharengin anu bula hoa thunun na hnuaya nun kha ape to lo bok temi chu sofa mu in tui taka amuthilai chuan a har hlol maya chokalama chuan a mang chi tha mu in a hlau viau maya chu tha chuan tlan cherotia ron hrilin a in chu a kang vak maya temi chuan hlau hle in amang si atang chuan a hara mu mang chong ni nein temi a boi tran khop mai
temi chuan TVN in phone call manga ngai zong zon na so chu a en fuwa tlangwal tlong ol pakhat number chu nei fu in ti sa taka bia katuma chu tlangwal chu call ngalin tlangwal hriat lo chuan nang ma chi in em ni i om ti in azota temi chuan ni love kanunen kan khosa ti in do ta shrila temi chu mani in mi pat mei chiat na ngalin abiak pa chuan hnai lu tuka thu su ti in aron shrila temi chuan makti le in call chu ada a eng chu rap om taka rom phezoi zuain chaukalama chuan thoma hria a temi chuan thoma hria na lam chu panin anu o ang do chu a hria a chauka chuan anu lo thu rengin temi chuan makati viau maya anu chuan mi bo an tamasin temi kangai to chetia hrilin a eng chu aron phezok zoka temi inu chu bo ngalin temi chuan angai na hrelo viau maya a phone chu ri in vena tur chemte chu a chu ngal vata khol chu changin a tira anu ang chuan aron tronga nima sela orap omdo hian ibodon ti in temi chu aron hrila a TV chu ron eng utin temi chu TV chu ngaram huai chuan hroi lutin a bo zui ta ani Serif chuan chu mel hriat lo nu thu soi chu makti hle in engtin nge mi bo om dani hriat theiti in na zota chuti anin zolai chuan khol dongin chu nuvalai chuan chang lo turin a hrila Serif chuan changin ruali athli anasat ema wangin in lo film kurdonia station lama tomri kha afu zo kang ti in anron hrila Serif chuan oletia lo changin chu nuvalai chu mi bo dang chanchin chu a soile ta ani putar pakhat hian muntifain abuai veu maya sutia buai taka om lai chuan khopui lem an siam atang chuan mei chetre thom hria in apan ngal vata an milem siam chomite ho chuan nun na lo nein mei chepani hi hlau thong takin an lo oma lili I chuan a thianu chu tur fan tura fuin milem ho chuan an uma putar pa chuan makti taka thlirin lili I thianu chu aborala lili I chuan ama tu te chu naute lem ang mai an ni hria in beilet atuma chutia boilai chu milem ho chu bovekin putar pa chuan athli renga athil mu chu makti hle in an kholem chu akanga putara chuan a chan hrelo hle in lili ite thian dun chu atakrama an bo zui ta ani chunu thu soi chu Serif pon makti tol tolin engtin nge mi bo kan chui ho bo dan I lo hriat vek theiti in azota chunu chuan a chang chuan thudika wang hiang kan na fowasin thudik khi a khafak thin tia changin Rainer thi dan chu a hril le a Rainer chuan oijabot chu mangin ti sapialam thil a khela a bialnu kero inen an hlimlai ni chu ngai tu chuakin a bialnu thito neile dan tur chu angai tu ve a khunkal to lo lang le in bialnu nen an hlim dun thei viau maya Rainer hian a bialnu kero itsu nu puya nei ngei tumin an dream house po aro pui viau maya ani masela Rainer hian damdoi tol thinin a bialnu chuan bansan mai turin a hrila Rainer chuan tunchi hi ka tol toang tia changin an ina chuan ruihlawa sumdong poisak nei lo ho chu an ron luta Rainer a bialnu chu ka phlumin Rainer chuan a bialnu a nei let le nan doi mana tumpha ta ani Rainer chuan thom danglam hria in uijabot awang chuan a hlau thonga batap lama chuan thom hria in tui chu a her topa a kongkhar te chu in vo thruai in banga thelin ziak chu a hmuwa mani chi in a omlo ti chu ra thiamin a hlau viau maya ruihlawa wanga thunun lai mek ani chu in hria in ama en kola veng tu ji ma chu a khola a in chuasan phalna dilin ti sapialam thilama ti boitu anom thu chu a reporta jim chuan khan lo om hle hle ro karon kal thoyang tia changin Rainer atal boina sakhop mai Rainer chuan a ina local tuman om ti hria in a bialnu thattu te khani in a hria a kongka kalngal vati misual pani chu an ron lu thei thova Rainer hena chuan khonge kan dam doi kha ida kan poisa tur po kan du tia ron zotin an khoi nga la Rainer chuan police in min mana engma reng ka nei lo tia changin Rainer chu khoi mai an tuma ni masala ti sapialam thil chuan ron chanin Rainer beitu te chu maktak mai in tharau chuan a thata Rainer chuan ruang pani thok ro ngalin jim thoma hria a jim po chu ron thlengin Rainer a boi to khop mai
Jim chuan Rainer hne na dam lo na enge mo ineya thil I musual mai ani kha ngai that lo na tureng ma om lo ti in aron shrila Rainer chuan arwang thuruk chu a mu chuang ti hlau hle in Jim ho tur chuan a muwa Jim po chu thi ve ngalin Rainer chu a in kap hluma keroi tha po aron lang ve bok Sheriff chuan a thuhriat chu dot vekani khati in chu nu valai chu a hrila chu nu valai chu an dot ni lo ve he tual tha na le mi bote hi nang ma ti vekani ti ka hre theialom tharau lama tanga ka dona ni hi nang hi mi hlau om chu ini ti a hrilin Sheriff chuan a be nga la chu nu valai chu tlan chiat tum ma se Sheriff chuan ka plumin police be tum angin na chua putar khan lo mu ve rangin Sheriff chuan chu nu ruang chu a chan som veka police station po chu halin he Sheriff tu chi ange ani ta kang le